Perfect World episode 37 na leh 38 na i lo thlir ho leh ang ule. Episode hmasa tawpna ah khan Sihava chuan Whale Treasure technique zirin tichuan chuti lai hmun chu a chhuahsan ta a nih kha. Episode 37 na intan tirah chuan Sihava pu Si Zawngtiana rei tak bo tawha an ngaih chu lo langin, Sihau, i puin Pikzu Puirblot i tan ka rawn hawn e, a ti a, an khaw lam panin a haw mek a ni. Stone Village a lo lang a, Sihava chu Stone Village ah a lo kir tawh a, Mermaid Princess hnen atanga thil pek a dawn treasure chi hrang hrang a hawn te chu Stone Village ah a thiante chu a sem a. Chutih lai chuan Baldman sava kha rawn langin khang treasure te kha eng atan mah a hman tlak lo ve tiin a rawn sawisel vel a, amah zawk chuan a lo zak kep ru teuh mai zawk hi a lo ni a. Tichuan naupang ho chuan Baldman sava chu an nuih zat hle a ni. Sihava chu an pathian Luisen bulah chuan kalin a wheel treasure technique te chu a lo practice vel a. An Pathian chuan Sihava chu taima takin practice la, kha treasure technique kha i zir thiam thuai mai ang tiin power neih chak na in tui hal suh ang che, mi hlauhawm takah i chhuak hlauh dah ang e a ti a. Sihava chuan an Pathian hnenah chuan lawmthu sawiin a treasure hawn pakhat chu a han present ve a, mahse an Pathian chuan chu treasure chu Mihring te ah chauh a hman theih thu a lo sawi a, an Pathian chuan Sihava hnenah chuan a pu Sizawngtiana kha a la dam thu leh in lamah a haw mek thu a hrilh ta a. Chu thu a hriat chuan Sihava chuan mak a ti hle a, a chhan chu a pu hi thi tawhah an ngaih vek vang a ni. Sinin thlakin Sizawngtiana chuan Lal in a lo thleng tawh a, sipai te chuan an lo hmuhin mak an ti hle a, a chhan chu kum tam tak a bo tawh vang a ni. Tichuan, Sizawngtiana lo haw tawh thu chu an Emperor ni mek Siu-a hnenah chuan thu an thawn nghal a. Sizawngtiana Demon Lord an tih bawk chu Siu-a pa te leh midangte chuan an lo hmuak a. Anni ho hnenah chuan Sizawngtiana chuan, Khawiah nge ka fapa Sizlinga leh ka tupa Sihavati hi an awm a? tiin a zawt a. Anni pathum chuan chhana mumal tak an pek theih loh avangin Sizawngtiana chu a thinrim ta hle mai a, a inhrosa ta tun tun mai a. Chu veleh Siia pate ho chuan an power hrang hrang chu rawn tichhuakin, Pangngai takin thil i sawi ho vang u an ti a, Sizawngtiana chu an hual ta thap mai a. Sizawngtiana chuan an ni ho hnenah chuan min beih in peih at chung khan pangngai takin in biang u in ti a maw? Fiamthu in duh hle mai a ti a. Sizawngtiana chuan a power chain hmang chuan chung mi pathumte power chu awlsam takin a tukzal nghal ta vek a. Chung mi pathumte chuan Sizawngtiana chu hlauvin an tlan chhe ta a. Mahse Sizawngtiana chuan an tlan chhiat thui hmain sil a lo siam a, chu sil chu tuman an pal tlang thei ta lo va. Sizawngtiana chuan a ngaihtuahna hmang chuan a unaupa Sihava pu ve tho Sianzen chu tan inah khung beh a nih tih chu hre theiin Tichuan a power hmang chuan Sianzen chu a chhan chhuak ta nghal a. Sianzen chu Sizawngtiana bulah chuan rawn kalin Sizawngtiana hnenah chuan Sihava Supreme Bond chu Siia taksaah transfer a nih thu leh Sizlinga te nupa pawh bei an nih tak chungchangte chu a hrilh ta vek a. Chu thu a hriat chuan. Sizawngtiana chu a thinrim ta kher mai a, Ka tu leh ka fate chunga in thil tih avang hian in tuar ve dawn khawp mai tiin tichuan Siia pa chu a kut tum power hmang chuan man betin nat takin a vawrh leng ta pawp mai a, a tukzal ta der a ni. Tin, midang pakhat zawk pawh chu a power hmangin a bei a, a tukzal ve ta a. Pakhat dang leh chuan min that a nih pawhin Emperor chuan a chhuah hauh lovang che a ti a, chu pa pawh chu Sizawngtiana chuan. a power hmanga beiin a tuk zal ve ta bawk a. Tichuan, Sizawngtiana thinrim chuan chuti lai hmun, in leh hmun hma te chu a power kut lian tak hmang chuan a ti chhe tan ta pawp pawp mai a. Chutih mek lai chuan Emperor Siu chu a rawn kal ta a. Siu chuan khang thil thleng te kha Emperor ka nih hma a thleng vek a ni a, kei chuan engmah tih thei ka nei hleinem tiin heti lai hmun hma hi ti chhe tawh suh a rawn ti a. Sizawngtiana chuan thil thleng zawng zawng hi ka fapa tih ni ta se, ani pawh ka ti hlum tho vang, chuvang chuan nang leh midangte pawh in bang bik thei chuang lovang a ti a. Chu thu a hriat chuan Siua chu a thinrim hle mai a, tichuan a power mihring ang lian tak mai hmang chuan Sizawngtiana chu thah tumin a kut hmang chuan a bei ta a. Mahse Sizawngtiana chuan a power fei hmang chuan chu kut chu lo bei letin chu kut chu a lo dang thei a. Sizawngtiana chuan a power Golden Eagle chu tichhuakin Siua power formation mihring ang tak lian tak mai chu a hneh ta a ni. Siua chuan a ngun hnam tichhuakin Sizawngtiana pawhin a fei tichhuak bawkin tichuan an inbei dun ta ṭek ṭek mai a. Siu hian Sizawngtiana hi a hneh lo lam mah zel a. Tichuan Siua chuan a dragon power tichhuakin Sizawngtiana pawhin a dragon power bakah a thal power hmang chuan a bei let ta a. Dragon leh dragon power chu an insu puak ta dur a. Sizawngtiana thal mu lian tak chu Siu chuan a theih tawpin a lo dang bawk a. Mahse Siu chuan a dang zo ta lo va, tichuan lei lamah a tla thum ta tawk mai a ni. Sipaite chuan Sizawngtiana chakzia an hmuh chuan mak an ti hle a, an ni hneh theih a nih lo zia chu an hre chiang hle a ni. Emperor Siu-a mangang chuan Sizawngtiana hnenah chuan, Ka nihna hi i duh em? Ka pe ang che, a ti a. Mahse Sizawngtiana chuan, Ka fate leh ka tupa te chauh a ni ka duh ni, tiin a chhang let a. Vawiinah hian ka cultivation sang tak hi ka tem tir dawn chauh a ni, a ti a. Chuti lai vek chuan vanah chuan chhum hi a rawn inpang aw zial tup tup mai a. Chumi kar atang chuan mi pakhat Lord Yu chu a rawn lang ta a. Sizawngtiana chuan Lord Yu hnenah chuan He thilah hian engvangin nge i rawn inrawlh a, thih i duh em ni? a lo ti a. Lot u chuan inremna a awm theih nan ka lo kal mai chauh a ni, engvanga thinrim em em nge i nih a? a ti a. Hetah hian episode 37 na a tawp a. Episode 38 na intan tirah chuan Sizawngtiana chuan Lot u hnenah chuan nang hi Chinghne beram vun sin, i va nih duh hmel ve aw, a ti a. Remna a rawn thupui ber dawn emaw ni tih nak a laiin Lord U chuan Sizawngtiana chu a tui power hmang chuan a rawn bei ta a. Lord U kha a lo tan ru reng tihna a ni a. Tichuan Sizawngtiana chuan Lord U-a rawn beihna chu a fei hmang chuan awlsam tein a lo ching fel a. Lot Yu chuan Sizawngtiana hnenah chuan, I chak viau pawh a ni thei e. Mahse, Lot U hi ka tanpui tlat dawn a ni, a ti a. Sizawngtiana chuan, Ni le, engti tur berin nge i lo kal chiah le? tiin a chhang let a. Lot U chuan, Buaina siam tura lo kal ka ni lo va, Tu emaw niin inchhungkaw buaina avangin min rawn ko zawk a ni, a ti a. Hetih lai vek hian mi pakhat Sizitenga Siia pa tak tak chu rawn langin Siziteng chuan Sizawngtiana hnenah chuan, Pute, kan inhmuh lohna a rei tawh hle mai, enge i an, i tha em? a ti a. Sizawngtiana chuan chhang letin, Ka tha meuh lo a nih hi, heti lai hmun ka lo thlen hian Thil dik lo a lo awm alawm mawle, a ti a. Sihava pu pakhat zawk chuan lo sawi ve in, Sihava chunga thil thleng avang khan ngaihdam dilna awka in chhuah ngei tur a ni, a lo ti a. Sizitenga chuan Sizawngtiana hnenah chuan, Kha thil kha chu hun liam tawh a nia, hetianga tih kher pawh hi a ngai tawh lo asin, A ti a. Sizawngtiana chuan, Rorelna dik hmu turin kan bei lo vang em ni? tiin a chhang let a. Lord Yu chuan Sizawngtiana hnenah chuan, Sia chu powerful tak mai a ni a, i tupa khan engtin mah a hneh thei dawn lo a ni, a ti a. Sizawngtiana chuan, Ui chu a bauh ring thin alawm, mahse engtihna mah an ni lo a ni, a lo ti a. Tichuan Lot Yu chu a nui ta huah huah mai a, Vawiinah hian he lalram hian ka that lai che hi an hmu dawn a ni, a ti a. Sizawngtina chuan, I power chakna kha ka lakah chuan thosi ben pher ang lek a ni, a lo ti a. Lot Yu chuan, Vawiinah hian CE a nu thihna phuba chu ka la dawn a ni, tiin. Tichuan Lot Yu chuan a power um chu hman tumin a inpuahchah ta mup mup mai a. Sizawngtiana pawhin a power Legendary Great Power of Demonic Hand chu rawn ti chhuakin, tichuan Lot Yu chuan chu um atang chuan Sizawngtiana beih nan thil zum tam em em mai chu a rawn sur tir ta a. Mahse Sizawngtiana chuan a Demonic Hand Power hmang chuan a lo dang thei a. Lot Yu chuan kha um chhung atang bawk khan lava tui ni awm tak hi ti chhuakin Sizawngtiana beih nan a hmang leh ta a. Mahse chu pawh chu Sizawngtiana chuan a demonic hand power hmang bawk chuan a hneh leh ta a. Lot Yu chuan mak a ti hle a ni. Sizawngtiana chuan Lot Yu chu i va chak lo ve mawle tiin tichuan Sizawngtiana chuan a spirit thal lian tak mai hmang chuan Lot Yu chu a bei let ta a. Lot Yu chuan a lo dawl zo bik ta lo va, lei lamah a tla thla ta a. Mahse lei lam a tlak thlen hmain portal siamin ama in lamah a tlan chhe ta a. Mahse Sizawngtiana chuan a um zui ta zel a. Lot Yu chu a intual zawlah chuan portal atangin a rawn tla chhuak chiah a. Sizawngtiana pawh a rawn thleng ve leh nghal a. Sizawngtiana chuan, I biru theiin i inring a maw? a han ti a. Lord Yu chuan a sipaite hnenah chuan Sizawngtiana chu lo dang turin a ti a, mahse tuman ṭik pawh an ti ngam lo va. Sizawngtiana chu a hma lawkah tualzawlah chuan kalin tichuan a power thal tichhuakin a fei power chu a kap chhuak ta a. Chumi power hmang chuan chuti lai hmun chu a ti chhe ta vek mai a ni. Lot Yu chu a sipai te chuan an lo zawn sawn a. Hmeichhe pakhat Sihava naupan laia awm thin tu Amani kha lo langin a lo nula ve tawh hle a. Sizawngtiana chetla lai chu a lo thlir ve reng hi a lo ni a. Chutih lai vek chuan Jinju-a Demon Spirit Lake Master leh Sizitenga te chu an rawn lang ve leh ta a. Jinju hi Sizitenga Master a ni bawk a ni. Jinju chuan Sizawngtian hnenah chuan, Phubalak tumna rilru kha duh tawk la, cultivation lamah i rilru pe zawk tawh rawh, i kal thui mah mah tawh a ni. A rawn ti a, tin, ka hnenah i rawn inzir thei bawk ang, a ti a. Sizawngtiana chuan chhang letin, Chutia i power technique a that viau chuan ka chhiahhlawhah i tang duh lawm ni? a lo ti let ve a. Jinju chu a thinrim ta hle mai a, Sizawngtiana a tlanchhiat thei loh nan magic wall a siam ta nghal a, Sizitinga erawh a in teleport bo ta daih a. Sizawngtina chuan Jinju hnenah chuan nang ang sazu laka hlava tlanchhe turin min ring em ni? a ti a. Tichuan Jinju chuan Sizawngtina chu a bei ta a. Tin, Jinju chuan a ice power hmang chuan Sizawngtina chu a bei ta bawk a. Mahse Sizawngtina chuan a lo bum hman a. Sizawngtina chuan a power chain hmang chuan bei letin Jinju chu a man bet ta a, mahse Jinju chu insang marin chain man behna laka ta chu a tal chhuak thei ta a. Jinju chuan a power Bronze Tower an tih mai chu ti chhuakin Si Zongtiana chu khung luh a tum ta a. Si Zongtiana chuan a fei leh thal hmangin lo bei let mahse awmzia a nei lo va. Tichuan Si Zongtiana chu Bronze Tower ah chuan. khung luh a ni ta a. Mahse, Sizawngtiana chuan pawn lam atangin a fei power dum leh a var chu combine in Bronze Tower chu a kap ta a. Tichuan, Bronze Tower chu a chhe ta a ni. Sizawngtiana chu a rawn chhuak leh thei ta a. Jinju chuan Sizawngtiana hnenah chuan, Nang ban pakhat chauh neih khan engtin nge min beih ngam zawk chu le? a rawn ti a. Sizawngtiana chuan a suani Laiwan power hmang chuan Jinju chu a bei ta a. Jinju chu a power sil hmangin a lo indang thei hram a, a lensawn phah ta dawrh mai a. Sizawngtiana chuan Jinju chu a hmaiah chuan a rawn khik zui ta nghal pawp mai a. Tichuan Jinju chu thinrim em emin Pure Blood Demon Beast an tih mai Golden Spider maimawm lian tak maiah chuan a in transform ta a. Tichuan a tur Venom chu phuh chhuakin Sizawngtiana chu a bei ta a. Sizawngtiana chu a lo inbum hman a. Golden Spider Venom chu chhuatah chuan a tling so bawrh bawrh mai a. Sizawngtiana chuan a Golden Eagle power hmang chuan Golden Spider chu a bei ta a. Mahse, Golden Spider chuan awlsam takin a lo dang thei a. Tichuan, kha Venom chhuata so bawrh bawrh atang khan hmanraw zum tak mai hi a rawn inkhawh chhuak ta a. Sizawngtiana chu a rawn fuh hman tep a. Mahse, Amani khan Sizawngtiana chu a lo hrilh vat a. Sizawngtiana chu a lo indang hman ta hlauh mai a ni. Golden Spider chuan Amani chu bei a va tum a, mahse Sizawngtiana chuan a lo dang a. Golden Spider chuan a ril hmang chuan Sizawngtiana chu a man bet ta a, thah tumin ama lamah chuan a hnuk hnai ta a. Mahse Sizawngtiana chuan a thal leh fei power hmang chuan Golden Spider chu a bei ta a. Tichuan, Jinzu-a Beast Form Golden Spider chu tukzal a ni ta a ni. Amani chu Sizawngtiana bulah chuan rawn kalin a han inhmelhriat tir a, Sihava lo awm thintu a nih thu te a sawi ta a. Tin, Sizawngtiana hnenah chuan Sihava leh a nu leh pa te zawng turin i rualin min hruai ve rawh a ti a. Sizawngtiana chuan chumi ti tur chuan thil hrehawm tam tak paltlang a ngai dawn a nia, chu chu i inhuam em ni? a ti a. Amani chuan a inhuam thu sawiin Siava leh a nu leh pa te zawn hmuh ve ngei a duh thu te chu a sawi ta a. Chutih lai tak chuan Jin Ua aw chu an hre ta a, a hma aia Spirit Beast lian zawkah a lo in transform hi a lo ni a. Sin a inthlak a, Sihava lo langin a pu Sizawngtiana a ngaihtuah thu chu lo sawiin Godliu chuan a pu awmna lai tak a hriat bik loh thu leh Sihava chu zawng chhuak turin a ti a. Godliu hnenah chuan Capital of Sea Country-ah a pu zawng tura a kal duh thu sawiin Tichuan, Godliu chuan portal a siam ta a, hairball erawh a la dam chian loh avangin Godliu chuan a kal ve a phalsak ta lo va. Tichuan, Sihava chu portal-ah chuan a lut ta a. Godliu chuan Sihava chu i thil tihna apiangah fimkhur hle ang che tiin a thlah liam ta a. Nakinah chuan Sihava chuan CCT chu a thleng ta a. Little Tower chuan Sihava hnenah chuan thil lilamna hmun pakhatah min hruai rawh tiin chutah chuan treasure inthukru a awm a ni a ti a. Mahse Sihava chuan nakinah treasure chu kan la zawng dawn nia, tunah chuan ka pu kan zawn phawt a ngai a ni a ti a. Little Tower chuan chu hmun chu information lakna atana Hmun tha tak a ni alawm a ti a. Episode dawt leh kan lo ngaichang leh theuh dawn nia.